Hmangaihna khawpui Paris in Olympics leh Paralympics te an thleng dawn a, football phei chu an khel deuh ti tuai tan tawh a. Naktuk lamah opening ceremony erawh chu an nei dawn chauh. Infiamna kutpuia ngaihven hlawh ber hi a behbawm lam hi bih chiang leh teh ang. Football ah hian Argentina leh Morocco te an inkhel a, a hnawk em em mai a nih kha. Argentina coach Mascherano chuan Sarkas a ni ringawt e a ti. Copa America atangin a sawi loh theih loh. Khatia Argentina an champion tum khan a lawmna France au elna kum 2020 chhova an fans ten an phuah chu player ten an sa ve a. Chelsea lam boruak thlengin a nghawng deuh hat nghe nghe nih kha. An au hla chu France player ho hi an nu leh pa te chu Angola mi te an ni a, an nu te chu Cameroon mi leh sa, an pa te pawh Nigeria mi leh sa, mahse an passport erawh France an ti a. France player zingah hetiang hi an awm nual a ni. France player te hi an lawm vak lova, Mi tam tak chuan vun rawnga inhmuhsitna angah an chhuah bawk a. Copa America-an khel zawh atanga rei lo te hnuah Olympics thlengtu chu France an ni a. Tichuan Argentina te an inkhel ta chat. An tumpui lah chu kum 1912 atanga 1956 chhunga France-in an lo awp tawh Morocco an ni kher leh nghal a. Inkhel tan hma hauhin boruak a dai vak thei lo hrim hrim a ni. An han inkhel lah chu buaina hlir a ni ta ringawt mai. Hun pangaiah Morocco hian tu an inhman hruai a, hun pek belh rei ngial an khel leh. An ti nek nek a, an tui viau ni tur a ni. Hun pek belh pawh minute 20 dawn an khel a. Minute 12 na Argentina hian an si phur an sut a, buaina tak tak chu a rawn intran ta a. Argentina in an pet goal hnu lawk hian Morocco fans ten um an vawm lutin khelmual chhungah an tlan lut bawk a. Player ten dressing room an pan ve thung. Argentina player te hi hal pua nen an luh dawn hian bei an ni a. Copa America atangin boruak atang riau tawh kan tih tawh kha. Stadium atangin fans te chhuah tir an ni a, Darli leh minute nga a inkhel an tawp lai lawk kha Daruk-a stadium ruaka inkhel chhunzawm tura tih an ni a. Argentina coach sawi danin an captain chuan hetiang boruak him lova chuan inkhelh chhunzawm tawh lo mai an duh niin a sawi. Inkhel boruak hi a chiang lawk thei lo. International Olympic Committee chuan an website-ah inkhel a tawp tawh tiin an tarlang hman a. Argentina hi true an a chak thanin an thang hman tawh a ni. Player ten an khelh chhunzawm duh tak lovah chuan a huaihawttute hian FIFA an rawn a, inkhel chhunzawm leh turin thu an rawn titlu thung a, minute thum vel khelh tur an la nei a, mahse Argentina goal khat chhuhsak an ni. FIFA hian an si phurh sutna goal kha VAR atanga a lan danin offside a ni e an rawn tihsak a. Darkar thum chhung inkhel kal tawhah Argentina chu 2-1 in an chak ta lo a. Khelmual chhunga entu rawn tlan lut an nei pang te leh khawvel hmun hrang hranga indo thu thang te leh boruak dang te nen France hian Olympic-ah hian venhimna lam atanga thlirin tluang takin a kalpui thei dawn em ni tih zawhna a awm mek. Argentina inkhelah hian fans thenkhatin South American player te hi an auel nasa a, buaina a chhuak zui ta reng bawk a. Heng bakah hian Israel in fiam mi te an tel ve dawn bawk. Gaza indona kaihhnawihah Juda mite dodalna a lian hle bawk a. Palestine te chuan tel ve phal suh u an ti a. IOC in an tel an phalsak thung a. Nimin lama an inkhel a, an hnam hla ah au elna an tawk nasa hle. Buaina chhuak lem lo mah se, ven himna lamah an buai ang tih hlauhna a lian ta hle a. Hei vang hian Olympic ah hian Ven himna hnathawk tur hian police, sipai leh dang mi 75,000 vel chu Paris khawpuiah an duty dawn niin media thenkhatin an report. France Interior Ministry na tarlan danin en thlatu leh buaina chawk chhuak thei turan ngaih mi 10,000 vel chu Olympic en tura France a luh tum an dang tawh a. Olympic a tel tur te chhim tum te nen mi 800 vel chu an pun khawm beisei a ni a. Heng mi te hi ven himna thila a hlauhawm em tih France hian background checking an nei diat diat tawh a. Chung zinga mi 1,000 chu an rama zin phal sak an ni ta lo a. Hei bakah hian Russia nei siam thiam France a kum 14 cheng tawh chu lian tham taka buaina siam tuma phiar rukna kalpuia puiin Pathian ni khan an man tawh bawk a. Hepa hi KGB thlak tu FSB te nen inzawmna thuk tak an nei nia sawi a ni. Russia hian Ukraine-ah indona a kalpui mek a. Heng te vang hian tun Olympic chu an tan hma havin an buai teh nuai mai a ni. A ti hnawk tu dang leh chu mipa hmeichhia inthlak ta te, hmeichhia mipa anga awm tlat te an ni leh. Tokyo-a Olympic an neih tum khan nihna thlak te hian inhnialna an chawk chhuak tawh a. A bikin mipa hmeichhia anga insiam te chuan thahruiah advantage an nei e an ti a. Hemi chungchangah hian inhnialna a tamin mipa te hian hmeichhia te chanvo bil hi va chuh sak ve suh se te an ti a ni. Kuminah nihna thlak te tel thei danah hian inkaihhruaina khirh zawk an duang dawn a. An tel dawn lo ve tihna erawh chu a ni lem lo. Tun Olympic hi a vawi khatna atan mipa leh hmeichhia medal inzat chiahna tur a ni bawk a. A hma zawng kha chuan mipa lamah medal a tam zawk. A rawn chhuahna Greek hun lai phei kha chuan hmeichhe tel ve chu sawi loh a en ringawt pawh an phal ngai lo a. Chu nena khaikhin chuan tun tum chu a danglam ta khawp mai. Nihna thlak te hi chutiang tur chu ni tiin game zawng zawngah an hrut rual dawn lo a. Game a zirin tih dan tur a awm dawn thung a. Inkaihhruaina tlang lawn erawh chu IOC in point sawmin a duang a. Chutah chuan nihna thlak tel thei zingah hian kum 12 an nih hmaa nihna thlak te chu hmeichhe inelna an tel thei ang tiin an dah a. Tilpawh nei hun lai vela la mipa khan advantage an la nei niin an ngai a. IOC inkaihhruaina hi swimming lamah an hmang dawn a. Cycling ah chuan hmeichhia leh open category an siam a. Open ah hian mipa leh nihna thlak te an tel thei dawn a. Hmeichhe lama tel duh an awm anih chuan inkaihhruaina an zawm a ngai dawn thung a ni. Lawngkar, tennis, thalka leh triathlon ah te chuan testosterone level an en dik dawn a. Hetiang hian game tinah an tel thei dan turah hian inkaihhruaina an siam a. Chuti chung chuan nihna thlak infiam mi engemaw zat chu an inlan beisei a ni. Tokyo ah khan a vawi khatna atan nihna thlak a tel a. Laurel Hubbard a ni a, a tawpna ber a ni nghe nghe a. Kuminah mipa leh hmeichhia a nih pawh sawi thei lo. Nikki Hiltz chuan hmeichhe intlansiakah USI a rawn nawh dawn a. Mipa piang mahse hmeichhia ni ta Queen pawh Canada football team ah tel dawn bawk a. Tel an phal loh zingah cyclist Chelsea Wolfe te, sprinter Halba Diouf te leh swimmer Liat Homas te chu a langsar pawl an ni ta awm e. Tun tum Olympic ah hian ram zahni atangin infiam mi 1,150 vel an tel tur a ngaih a ni a. A buaipuitu International Olympic Committee hi hlawkna awm lo, sorkar enkawl tu nei lo an ni na chungin TV a tihchhuah phalna leh sponsorship atangin sum an hai lut hnem thei hle a. Tokyo Olympic ah khan dollar tluk leh dingawn 7.6 vel ngawt an hai lut a. A thlengtute hnenah hian senso zat ve ang bawr vel chu an pe leh thin a. Olympic hmasa khan Japan chuan dollar tluk leh dingawn 13 bawr vel an seng niin an sawi a. An senso zat tak hi chhut erawh a har deuh a. Kim chang takin chhut se chuan chumi let chu an sengin an inring. A buatsaitute hlawkna, a thlengtute tan insensona a nihna chin te pawh a awm mai thei e. A thlengtute tan erawh infrastructure leh khualzin kaihhnawihah hmasawnna lian tak a thleng ve thei bawk a ni. Paris Olympic hi he khawpuiin kum za hnua an thlen lehna hmasa ber tur a ni a, kum 1924 kha an thlen hnuhnun ber niin infiammi 3000 bawr vel an fuan khawm a, kum za hnuah chuan a let li dawnin an pung tawh. Olympic ti Olympic tu pakhat chu meichher a ni awm e. Kumin April ni 16 khan Greece-a Olympia an chhi tan a. He hmun hi hmasanga Olympics an neihna thin kha a ni. Chuta tang chuan Athens lamah an kalpui a. Mediterranean tuipui atangin France-a Marseille khawpui an thleng a. May ni riat khan France ram hmun hrang hrang fanpui tan a ni. Opening ceremony hi Paris khawpui laili Seine lui kiangah an nei dawn a. Stadium chhung ni lova an hman hmasakna ber a ni dawn nghe nghe a. Opening ceremony hi kum dangaiin a danglam viau dawn. Infiammi te chuan parade pangngai nei lovin luiah lawng hmangin an rawn parade ngat dawn a ni. En man a to hret mai thei a, mahse an misawm mi nuai hnih leh 2000 bawr vel chuan a thlawnin an en thei dawn thung. Kumin hian intihsiakna telh thar an nei bawk a, lam lamah break dance a telh dawn bawk a ni.